ka hring nun thon tu hi kan ziak ve hrim hrim ange hun kan nei lutuk lo na a kan ziak ve hrim hrim ange o kanu hi aizawl veng pakhata apiangin a sei liana mei thai fa ania chung khathan bel tur em em a nei lo bawk aizawl a awmah chuan a re thei pawl tak an ni ve thin nge yang karing kapa hi thingtlang khawlian ve tak a pianga sei lian ani thung aizawl a kum thum dawn mi motor zui na awma chutawng chuan kanu nen chuan an in charta a kum khat pawh an in ngai zawn hmain an in nei ve ta ni chutawng chuan kan khaw ah chuan kanu pawh a awm ve ta a kapa pawh aizawl a awm tawh bik lova kut hna thokin ei an zawng ve ta ni kapa te chhungkua pawh hi an bul ve tho mai a kan khaw ah khan kapa te khan chung khat hnai an nei bik chuang lova kapa khan unau pian pui pahnih a nei a a far nu in khodanga pasal a nei a a unau panei chhun chu an in pui nghak tu ani thung anu le pan boral ve ve to a khatia din hmun chhelutuk le bul lutuk an ne wang kha niang kanu nen pawh khan an in hmangai em em thin an in hmangai na kha naupang te ni ma ila ka hra thiam ve tlat thin kumsari kani hian kapa in min boral sana heti lai hian kanu nu aizawl ami chu a boral to a aizawl a in le lo nei an ni hran lo boka kanu chu aizawl a let le to lovin kan khaw ah chuan min hmei thai puya kut hna thokin min chawma kan nu fa chauh kan ni boka kan hau tak lem lova kan ei khop chu a thok chuak ve mai zel keipo naupang dangte angin school ka kal ve thina kanu fe alo hawm ma chuan ka thiam angin ei rong te ka lo bol ve thin ani kapate anu pui chu kapa boral hnu chuan a fel vak lova kan nu fa khan min ngai thei lo em em a kanu nen zan laman ina kan lian chang po in min biak du lo chang anga khop mai kha wang khan kan tlawh hre ta a anua phei chuan kan leng du vak to lova chung khat po ni lo ang mai khan kan om ta vel mai mai ani deuh ber mai kapate kha chuan engemaw changin min ron tlawh ve zeu zeu thina an fa te nen po kan in kom rual tlang na a kan in kom ngai meu lo in hnai viau ve ti lo chuan kan in hlat viau loi si ani chutiang chuan kanu nen chuan kan om dun ve zela kan then om hnaya bak kan le ngai meu lo kumsawm pakhat kani hian kanu le kan khuami pathloi hi kanu nen an lo in ngai zawng thi ka hre ve chi a chu pawh kanu min hril ani nge nge kumkua vel kani lai atanga in ngai zawng to an lo ni awme kanu chuan kan nu fa ringawt a awm chu kan za awm lo em mai pa hi nei ta la idu em atia min ron ve thlapa chu pathloi pawh chu a ron leng ve fo boka kanu in chutia ti ta ka chuan han du lo na em em pawh ka nei bik chuang lova kala naupang ve deuh bawk nen kanu thu soi pawh chu o tin ka chang liam ve top ringot ti chuan kumsawm pahnih ka tin hma deuhin kanu le abial pa chuan in nei ve ta a an in nei dan pawh a ol sam khop mai zinga an thian te ve ve le mi sawm vel lek biakin an kala an han in kut suya choi khama chuan kanu le ka pathron chu an fe le daya an ol sam ve khop mai ka pathron hian fapa le fanua nei to a anu pui ma sabula a fa te chu an om ve ve a anu pui ma sa hi khodanga om ani nge nge a anin thenna po arei to ani ome a fa te le anu pui ma sa po ke chuan ka hre ve lem lova kanu kha chuan a hre mai thei ani ka pathron te chung kwa hi an rual ve ang renga anina chuan kar khat vel kan om hnuwa minin dan tir ani ang ka ti maya kanina chuan ka pathron ho chuan kan in son lut le ta kan in kha kapa dam laia a sak ve ania a thalem lo na a mani inania anuam em em tho kanin hun po kha kapo dam laia kapa ta na da sak ve ni ome kapate te pon min chu boi pui bik chuang lova kan nu fa khan kan ro chung ta zel ani kapashon chu that che em em hran lo na a zu in zeu zeu a ching thung alo len thin laia azai dam te reng nen kanu nen fa pakhatan nei hnu chuan azia tak tak alo lang aniang chu a thina chhia in a huat tho che em em a akut la chu aramin hote te a kut min thla ka chinga ke changa ni lo kanu po kut a thlak fo thin hote te a kut min thlak fo wangin ka hlau em em a kanin kha ka ning hlua hlua kholaya ka len tam pha a ina ho kha ka hupur ngoi ngoi thin zuwa roi phei ka chuan aswal zuala zan khwa te kha na ang pe nia mole tum kha chu cholni ani a heti lai hian kumsawm pali ka ting trep to nge nge ka thian te nen kan leng ho ve dal dala kan hlim ve khop mai
kholaya kan infiama kan lo tui deuh bawk nen ka hawt lai dewa ina ka thlen chuan ka pahron chu alo ruya cholni hi chuan a rui zia ti ila ka do kher lawang ina ka haw chuan hawna chang pawh hrelo atia a tho loka thingfa khala a min hlap ta zot zot mai ni chu kanu chuan du tok tawro atia alo tapa ka pahron la chuan lo ngoi hle hle ro buak ve duem ni atia kanu chuatin uaya kanu chu a khur zoi zoya ka pahron chuan ka sama te chuan min hnuk dor dora ka tap tuar tuara thenom te la chu mi in chunga anin rol du lo ani ka ring tu man ron lang si lova ka hlau le ka mang ang lutuk chu ka tra na sat mai ba ka khur na sa khop mai voi khat le po ka pahron chu zana lenga zirtop zan he ning he nge alen hi chuan kong hi chung lama kan kal zia thina alo ho hian kanu chu ron kowa kanu chuan wa hon sak mai thin hemi zan po hian a ron rui ho le a aron ho hian zandar soma pel to a alo ho tlai box si alo ho ma chu kan mu hil ngam si lo kanaw po kum hnia chuang to a ani chu amu hil tui hle thung kanu nen chuan kan lamenga ka pahron alo ho chuan kanu chuan kongka lo hon saka ka pahron chuan boina siama han chak le khopa tunge ka ron thlen ma kongka tanga tlan chuak zuk kha tia tangina tana kanu chu uire mi hur angina chua atong kam ngei om le ten om tak tak te chu no pangshia ta tan po moi lo ani kanu chuan tu man tlan chuak lo itong kam te khadu tui deuh ro sai te ya om ve reng hi atia ka pahron chuan du le ani te chu om mai mayang miang meichhia zawk ma in mi pai lo tompui te chuan engwangin nge ka insumang ati zel box si tong kam chatin reng in kanu chu an khuma kanu chu thin rim du mi alova thadeu deuina chang zela choi te chu siam saka a choi siam te chu ka pahron chuan mi hur choi siam ke ei lawang atia tukvera chuan thlengte chobel te chu a thlo chuaka ka hlau lu tuk chu kil khata ka lo khur char char awan she om chiang tak em o hemi zan hian ka pahron chu a ang zan khwa deuh thowa kanu nen chuan kan mu hil lo hrim hrim khowar don lama ka pahron chu amu hil hnar thlur thlura vuak chor mai ka van chak thin tak mi pa chu nila ka hnek shepang ka tir ru fo thin kan in chung chu patling ang dum dum thom chuan a khat deuh renga ka thian te phei chu kan inan ron lengam ngai lo hrim hrim ka pahron khan engkim kha soi sel ni mai in ka ria chomela soi sel lo nei po ka hrelo chu tianga siam chu ka du han ti se kanu in han siam sela a soi sel tho tho zela kan laka khan lung oina mulo hrim hrim hi ani top mai khatiang em em a mihring phun chial le swal her kha chu ama siam tu po a in chhir ve hialin ka ring rum rum thin tum khat le po ka thian no dam lova ni thum ngot school a chol nuwa aron kal le a not kan lo la hnem man ang reng sia ka notebook a lo keng si lova bana ka in thak min ngak la i notebook chu ka lo hoanga zana copy turin atia ke po chuan ka lo o ve maya ka thian no chu tlai school bana chuan a in thak ka ngak ta a anu in thingpui te min lo luma kanin zoa kan pahnih chuan kanin lam kan pana kanin kan thlen chuan in chung kan lu rual rualin ka pahron chuan iwa lo ho tlai em em ve ti pa in min lo vonghal zot zot mai ni chu ka thian no hlau lu tuk chu atlan ho ngal nal nal bok ka sam tril thot thot kapin chuat la ya chuan min hnuka ka ho tlai chan po engma ka soi man lo adu to ka kun min thak hnuwa ka ho tlai chan min zota ngai dam min dir ro atia khor zoi zoi chungin ngai dam chu ka dila ka tra chuak lu tuka ka tap thangam box si lo a ko thak la chu anaro pui mai box si she om kha kawan ti chiang ber mai tak em khatiang khan kan nu fa chuan ni tin deuh thokut kan tuara kan ti swala te chuan kut lo tuar po ni la om lo po ka te bik chuang lo engma kan ti swal ka shelova mani ngai dan le mani dot phwa chop oya kutin thak vak vak mai kha chu tor thiam har ka te thin kanula minun nem chi zoi oi deuh mai chi alo ni le zel box si ani po atap fowa ka hmolai chuan atap du vak lo thung kanu bula chuan ka pahron chu then mai turin ka ti fo thina kaning hlua hlua to ni ka hlau em box si kanu chuan tua ram ram ro nangte chuan nakina pasalila nei dei dona pasal thadeu nei tumla inaw te tel lavin ka om thei don si lova inaw te la an la te si
an ni nen la ka chom zo don box si lo chewa thui oi chuan nakina nuam satakin ni la om don a lom min ti thina kanu po kha ka ngei lek lek thina ni kanu le ka pahron chuan fa pathum ngotam nei nu chuan kan chang che bok nen kan lo har sa bok nen school kal to lovin ka chol santa a ina kan te ber le adop tu school la kal rwal ve lo chu kalo om thina kar to pa hian thlai sang sang khar song ho khar tur hi kanu te nu pa chuan an ron phur ho thina voi khat kar to pa thlai an ron phur ho chu zana ka pahron le kanu chuan khar song pek turin an tel mol mola an ti dun mol mol bok kein kan te ber ka lo pu a oi mutumin ka zai ra ta kanu le ka pahron chu a englai taka khan nge an in hnial ka shilo thilpui tak chu ni lawang ti ka chiang ka pahron chuan bokbon lian tok hian kanu mi ta tak chuan a vom chor maya kanu chu ana tin a tre tuara ami chu hupa ami tuya tla zoi zoi bok tlema kanu mi chu a vom chelo chawa ka thina van rim tak kanau te chuan an hlau em a keila in ka hlau bok si engwa soingam si lovin kil khata kan lo khor char ringot kanau te kha chu an la te deuh wange ka pahron khan engtin ma tingai mi alawa keile kanu kha min ti du da em ringot mai ni an chetin reng in min an khumna na ka ti le ka hriat reng thin chu fa hra lu bok mai min ti fo thin kha ni afa anga min en po ka hrelawa ka pa ang pon ka en thei bik lo kanu an khumla khan ka pa soitel zia I pasal thi to inga ya ani nen khan engtin chi ange in om thin ti ang reng te khana an khuma a an hla hi chu thu kho dawin ka soizo ka ni hi kanu kha tap ro zoi thin ka khongai thin khop maya then dei tura ka ti le kanau te wang khan in thenangam si lo kanu khan chung khat hnai nei lo lu tu kha ka pahron khan a musit ni ber khan ka hre thin kanin chung kaning lu tu kha tlan bo dai te ka chak uta kanu ka khongai box si baka tlan bo na tur ka hre chuang si lo ka pate te hne na om dai te kha du mai la ka pate nu puin min ngai theilo na samai box si ka pa farnu kani te khwa aru ka kal dai mai te ka tum thina ma se ka kal don tak chuan kanu ka ngai tu ve tho box si thil tam tak ka hisab na sa a ka pahron hi chhuwa sanila aizola tho tur zongila kanu le kanau te chomila ti te ka ngai to a ma se aizola tu ma bel tur ka hre si lo ka ngai to an po awak vel na sa thin khop mai ka soi chak em mai pakhat kan soi le nge zan kha chu ka pahron chuan boina siam lo hlawe tia kalom em lai chuan zandar ko vela hian kanu le ka pahron chuan in hniala kei phei chu ka lo mu hil to nge kanau te po an mu hil vek to boka anin hnial thom beng cheng wang khan ka har zoka kanu chuan enga tinge do ta min pu reng mai le hetiang hrim te chuan kan ta ni bula om ngai na om lo ani hi atia ka pahron chuan a soidan ngai te bokin I pasal hlui thi to ingai ani kha atia engtin emo anga kanu chu avota zot maya ka hlau si kamang ang box si chuan ka va thela kanu chu ka va kwa topa heti lai hian kumsom pasari ka tling trep to a kanu pandeu lai ai khan huai viau to mai la ka pahron chu ka rap em tho khatia kanu ka kwa kha ka pahron chuan min ron hlap zuya ka ban rek ru te hi a hlap tia ka awan na tak o he mi zan hi chuan kan thom ring zuala kanu nen chuan kan trap na sabok si kan then om ten ron in rol hiala ka pahron chuan an ni po chu alo la hau hrep zui karil ruwa ka ngai to dan chuan shem hun po hi kan in chung ai khan anuam zok hialang ka tiril rum thin keima ang thawin kanu po khan sheomati ve thawa ma se kanau te kha ngai to ve lo thei si lova kanu kha hlim lo hle ti ka sia ka khongai thina sin o a hlim ngai lo wang khange kanu kha hri sel lo tela khati khopa hri sel lo chung po khan ka pahron khan an chetin reng in ala an khum reng thawa ke po kha thingtanga chuan in leng nei rwal ka ni ve to a ka pahron hre shu wang khan in leng po ka nei ngam ngai lo thin cha si swal si thik thu che box si kaning hlua mi pa ni min chak ti rum thin mi pa chu ni ela nek ve chor mai kha ka chak thin tak zetani kanu chu kum kha chung ding chungna ang deuin na a akhwa te sik le hlua zela chu tiang renga om hnuwa chuan thopo thokang pe lovin anata a damdoin kan pan puya min lo admit nga la achuap te lo ti bia
nat na sang sang alo nga khop maya thani don damdoi na chuan kan oma hetia damdoi na kan om chung hian keiman ka ompui char chara ka pahron po khan aswala chhuat to bik lova Aizawl Civil Hospital a kan oma ka pahron po ron kal ve fo thin min ria chhuak po atum ve thin thowa ma se ka du ngai lo abula khan kanu kha hadam po in ka shelova keima char charin ka ompui ani thani don damdoi na kan om nuwa kanu chuan min boral santa ni chu kanu boral ka tuar zia le karirunat zia chu soitam lo mayang ka soi hian karirona zuala ka soi lo lo mayang kanu boral nu chuan ka pahron bula chuan ka om pe si lova ka pate nu puin min mil lo viau ma se ka pate te na chuan ka inson lut topa keiber ka om du tak si lo wangin kan in po kha keima ta tur liao liao ani wangin ka pahron le ka pate a chuan an soi felta a kanau ten om ve thaw wangin keima ka om du ma chu om ri turin ka tia kanau te kha ka ngaya an bula om po ka chak ka pahron khan an ni chu ati du da ve lem lo wangin ka ngai to em than lo ka pate te na chuan thlanga vel lai chu ka om ve mana ka om chung khan ka pate nu pui hlim mel kha ka hmu po ka shelo shrim shrim enge ka ti suala ka pahron le ka pate nu pui hian min mil lo em ni ka that chelem bik lova in chung khura po ka tangkai ve hle sia angai na tak po ka shelo an mani kha an swal ve shim shim ne berin ka ria ka pate an arokin poisa tle min pe a khatianga se om taka ka om kha kaning to lu tuka ka pa farnu nei chun kani te khuwa ka kal ta daya ka kal ko nga chuan thil tam taka ngai to a kani pasalin min lo ve angem ti te po ka ngai to ve na sa heti la hian kum som ni ka tling ve trep to a lekha ka zir to lova kadama ni chuan buai pui ngai ka ni to bik lova min lo ani chuan kan ina khan ka let le anga keima in ka om to mayang ti thleng chuan ka ngai to ve na sa ni karin lo dewin kani te in ka thleng chu min lo lom phian maya fa po panga laian lo neya ti chuan an hne na chuan ka om ve ta a an ni po ram na lo nei ti vela ei zong ve thawan nia an fa te a upalam pahni in lekha an zir to bik lova ti chuan ni tin ti thein lowa kan fe a ka unau te po chuan min lo lom thiam phiana rei lo te a katlang nel thuaya na kan thok na sa em a kan ha viau chung khan kan hlim ve em thung chian te po ka nei ve thuaya zana in leng te po ka nei ve dar thin ka hun ma sa nen chuan a in thlau khop maya kani pasal chu azai dam em a atong tam em lo thung an chung kwa pon in hau khat em a an tong tam lo hle bok keima kha tong du ber kan ni zoma a chung ko kima kan om lai po in ati tin sabera ka tanga ka thin ri ma re thei lo boka ka pahron le ka pate nu pui swal zia po ka soina sa thin khop mai ka chung te po chuan min khongai thin khop mai kanau te ro ka ngai thu ka soi zia ka ngai tak zet bok kani te hne na chuan kumruk lai ka om to a pasal nei hun po ka ni ve to a min ngai zong tu te po an om ve ma se pasal nei hi ka hupur ngoya swal deuh te ka nei palang ti ka hlawa kanu ang mai khan katang laklo ve anga she om ti rengin ka dam chung ni ka chiar ve ang ti ka hlawa kala nei lawang ti chu ka soi thei ri lo na a tu na ri chuan nei kala tum lo ngai zong po kala nei lo shim shim heti zong hi ka zia thei ni mai se soi kim lo soi mai te soi du chia lo te po ka nei nuala thil han ti swal ve hi chu mihring kan nia a om lo thei lawa mi te laka swal chhuang ngar mai mihring an lo om hi makatia atong tu tan lo phei chuan ka oi em lo ti mai tur khopa swal ngar hin oma ama khop mai swal hi nuam an ti viau chu ani photanga mihring theu hi kan lo in ang lo khop mai ole ti hian lo top le ta a min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga lom thu karon soi le a min lo ngai thak sak le zel tur po in karon ngen le mol cheu ni e tuna tan chuan hun man nuam le vek phot mai ule